Aw Lalpa min hmangaihtu, nangmah chibei buk tura hun tha min siam sak a, hei YouTube a lo thlirtu te nangmah chibei kan buk leh dawn che, tunah hian ka unau te nen hei helai hmunah nangmah pawl turin tawngtai tun Lalpa mi tlem te kan kal a, Lalpa nen min tanpui la, i thu kan sawi tur te leh i Bible chang kan chhiar tur te hi hlawkpui nan sawtpui nan kan hman theihna turin Lalpa mal min sawm sak ang che, kan hnenah awm la thu tak in rawn puang chhuak leh turin I khawihnei tanpuina kan dil e, ka lei leh ka chak lo tak te i tan ka hlan leh a, nangin thusawi te min tih nun sakin ka hnenah awm leh la, ka chezia te ka hmelah te i hmel duam tak chu ro ang leh se tiin ka rawn hlan thar leh e, i ropui nan kan Lalpa Isu Krista hming ka rawn dil e. Amen. Le, zaninah hian ka rilruah thil pakhat a lang a, chu chu kan chhiar dawn a ni. Isaiah lam hi ka rilru a lang khawp mai a, ama ka sawi fo tawh pawh ni mah sela sawi nawn leh hi a ngaiin ka hria a, chhiar nawn leh hi a ngaiin ka hria a, YouTube lama lo ngaithla te khan lo en leh ula tiin Bible te kha lo inchhawp leh ula tiin ka insawm leh a ni e. Le Pathian thu hmun khat ami ka chhiar anga a dang chu a remchan angin kan la kawp mai dawn nia. Isaiah bung sawmrukna Isaiah bung sawmrukna chang tawi te a ni a, chumi a Bible chang chu a dang a remchan angin kan la kawp dawn a ni. Isaiah bung sawmrukna Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Tho la eng rawh, i eng chu a lo thleng a, Lalpa ropui ropuina chu i chungah a lo chhuah tak hi. Ngai teh thimin leilung hi a khuh dawn si a, thim chhah ngupin mite pawh a khuh bawk dawn a ni. Nimahsela, Lalpa chu i chungah a lo chhuak ang a, a ropuina chu i chungah a lang ang. Tichuan, hnam tin i eng lamah an lo kal ang a, Lalte pawh i lo chhuahna enna lamah an lo kal bawk ang. Dak la i mit len la en ve. I mit len vel la en rawh. An zahin an inkhawm a, i hnenah an lo kal a nih hi. I fapa te chu hla tak atangin an lo kal ang a, i farnu te chu an rawn pawm ang. Kan Bible chang chhiar tak te, kan Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. He thui kan rual ang reng mai a. Tho la eng rawh tih hi Aw Zoram mipui, aw ka Kristian puite u, tho a en hi un tawh tak zet a, i eng ang u i tho ang u tiin kan insawm a ni. Hei hi a dik leng ka hria a, tun kan ram dinhmunah pawh a Mizoram chhuah sanin tam tak chuan ti tawh mai tiang. Mizoramah hna awm lo, hna awm lo an tia, phaiah te foreign ah te an kal a, a dik hle mai, a dikna chen chu a awm. Mahse hripui an lo leng a, an pianna ram chu an lo ngai, an chhuahna ramah chuan kir leh an duh ni. Tuna tam tak chu kan unau te an lo kir mek a, hlat tak atangin an lo kir a, kan ram leilung chu an lo rap ta a ni. Chutiang chuan He Bible chang pawh hian kan chungchang pawh alo sel alo sawi tel ve deuh mai le ka ti a ni. Dak lai mit len la en rawh an zai a inkhawm in in hnen lam an lo pan a nih hi. Zoram mite chuan engah mah ram dang te chuan an lo ngai lo a ni maithei, a chhunga cheng te pawhin ngaihhlutna chang kan lo hre lo a ni maithei. Mahse an enina kan ramah hian tam tak kan unau te an lo lawi lut mek a, Zoram i Lalpa ta a ni tih ka sawi duh a ni. Zainan thlamuang taka awm mai tur kan ni a, thlamuang han tih hian khawvel thlamuanna ni ka ti lo nia, Lalpa laka thlamuanna nei chunga kan awm a ngai a, mahni inveng tha chuan tawngtai chuan Lalpa kan pawl a ngai a ni. Chutah chuan Lalpa mi tawmna chu vanram a chang thin turu. He thui ka rilru a luah thin khawp mai, helah hian ka thinlung sual bawlhhlawh nu kha i temple ah chantir a, a chhungah chuan aw ka Lalpa chatuan in lo cheng ang che. Chumi chang leh chumi hla chu kan tan hian a va hlu tak em. Tho a kan en hi a hun tawh tak zet a, tunah erawh chuan kan thinlungah hian Pathian lam hi a lang tawh lo a, ka ti tiang. Seitas ah te. A WhatsApp thian inkawmna pawh a hma khan chuan Pathian thuin min vawrh nasa tawh khawp a, tih chumin kan awm ta nge ni kan fimkhur lo sawt ta riau in ka hria. Mara chu Lalpai kan au mawlh mawlh ni ngai kan ko a ngai, thuawihna nun kan neih a ngai, ram leh hnam tan ka ti ve theih chu ram ka hmangaih leh. Pathian ka hmangaihna hi ni. Tho eng tun Lalpan Zofate min duh a, tunah pawh kan ram chu ka rilru lang ber chu ka tawngtai thin a, tunah pawh natna Covid in a man ho tanah hian ka tawngtai thin a, an dam leh ngei ngei tih ka ring bur mai ni kei chuan. A chhan chu thinlung takin ka tawngtai a, kan ram hruaitute tanah leh sakhaw hrang hrang hruaitu tanah te pawh ka tawngtai fo thin. Kan ram puithiamte tanah, sakhaw puithiamte tanah, rawngbawltute tanah te ka tawngtai thin. Zainain Lal Isua ming eng tur kan insawm a, Jerusalem ropui tur zia a tlangkawmna a ni a. Zoram ropui tur zia hi tin kan sawi tih ang. Lalpa kan rin chuan maw he hri zawng zawng a bo ang. Lalpan min chhan chhuak ang. Lalpan kan ram hi a hum im em em ang tih ka ring tlat a ni. Kan inhmuh chu a ngai ni tunah hian. Kan harh a ngai. Muthu te har a hun tawh tak zet a. Thima thil tih chu pe eng inthuam a kan inthuam hi a va ngai em. Eng inthuam lo hian engin nge kan inthuam thin? Maw khawvel thil ka inthuam thin a ni tiruh. Kan thianpa pakhat chu tia luhlul ve khawp a. A boral tawh a, hming chu ka sawi lo anga pa ve deuh mai a ni. Hremhmun tlak i lo lo mi thianpa ka tia. A hremhmunah chuan nula hmel tha tak tak ten tlak an rim anga a hran pa va rim kha ngai tawh dawn lo a ti bei rum riau mai a. A van rama kai loh chuan a rim em a rim ang em aw tih ka ngaihtuah tu nu hian. Khatiang khan Pathian tlansanah hremhmun te fiam thu thawh nana man chi a ni lo. Zaninah hian kan thinlung chu eng rawh se, harh rawh se. Kei pawh dai damdawi a kawm chhung hian beidawng duai ka beidawng daih tawh. Mahse Lalpa ka beisei chuan chakna min pe a, amah ka nen chuan lawmna tlangah min dah tir a, engmah hian tunah chuan min tibuai tak tak thei tawh lo Krista zarah. A chhan chu Lalpa chu ka seng lut a, ka thinlungah ka en tir tlat mai ni. Eliza te kha ropui tawh. Pathian an koh thlak dawn khan a ring ṭek ṭek bawk a, Bala ho nen Pathian in koh siak khan an thisen chu khan maicham an siam ah khan mei an ko thla lo reng, mahse Eliza khan a ko tla a ko thla ta tlat mai ni. A rina kha chak tirh tui a la a la leh huh tir zui a nia. Chu Lalpa kan rin chuan Lalpa van atang khian a thil tih te lo tla ang a, kan ram chu a chhanhim dawn alawm, chhantu kan nei lawm, kan nei ngei ang. Mahse kan thinlungin Lalpa lama en a ngai a, kan thinlungin kan bun ruang kan tlawm a ngai, ka tlawm e Lalpa kan tih a ngai a ni. Chapo na tlan te Lalpa a uai thei lo va ni chu mawni. Kan ka thian te pawh ka ti thin. Vekhat chu keimah kan lut a maw? Khawvel hian mawi hi an lo duh khawp a, tak tak a nia. Hei hetia ka chet sual hmain a nia. Tah chuan maw ka lam ve kha ka thianpa chu ka inkhawm hma khan min lo chang a pawnah khan. Aw YouTube lo ngaithla tu te uluk ten lo thlir tu lai ka thian tu pawh kha. Tah chuan lawm. Thianpa min tia. Ei, ka ti a, a hnu chuan ka hminga min koh kha thianpa te pawh Dawngte min la ti kher a, awi a, eng nge ni? ka ti a, lam ve tawh suh min ti a, eng a ti nge ka ti a, i lam thiam lo em em min ti a, tah chuan ka chhana chu maw, lam thiam chu min Lalpan a thlang, mi ropui te chu min Lalpan a thlang, nang ka fak lo che Lalpa ka fak ka lam zel dawn, ka lam khan a ti buai che mi. Ka lam zel dawn. Aw mihringah chuan thiam te kan inthlang thin turu. La sawrkar an lak dawn chuan maw? Lehkha thian leh zirsang leh BA pass te an thlang thin turu. Mahse Lalpa te kan rin dawn chuan Lalpa fak dawn chuan maw? Kan Lalpa in chuan maw MA ni lo chuan ka rawn i bawl thei lovang. Pastor i ni lo chuan ka rawn bawl tui thei lovang min ti lo. In pe apiang leh amah amah hmangaihtu a pe apiang chu a hmang thin. A dik em? A dik a ni turu. Kan pastor te pawh hi an inpe em a, a hmang a ni. Keini pawh kan inpek chuan Lalpan min hmang ang. Lalpa hi a ropui a, a tha a. Lei leh vana lehkhabu zia tam ber hetah hian maw a sawi lo. Khawvel lehkhabu hralh chhuah tam ber a nia. Dil ruih muang in lawm kim tur a ti thlawt mai nih chu mawle. Mahse khawvel lal te chuan maw i mamawh eng nge ni sawi rawh min ti lo tiru. A va ropui em. Chu chuan lawm eng turin min duh le? Lalpa eng turin min duh a, Lalpa lawmna nei tur Lalpa min duh amah chauh kan rin theihna turin kan lo chak loh te pawh a lo ngai thin. Jakoba kha Pathian a inbuan khan maw a malpui ruah a pelh sawlh ma kha chu mi chak a ni ngai lo turu. Mahse Lalpa kha buan la buan a, a tawp a malpui ruh chu tih pel ni ta tah chi chuan Pathian i chak Jakob min thlah rawh. Mahse ni chuan teh tih mal mi sawm ma chu ka thlah dawn lo che ni. A va ropui em? Awmzia kan hria em? Lalpai kan buan thin a, kan mihring hian kan hneh lutuk thin a, kan chauh phawt tih ngai nih chu. Tah chu engvai nge Jakob-a chu a thlah duh tlat loh. Pathian khan a hneh lutuk ang Jakob-a kha mahse engati nge i chak a tih nachhan? A duh ang thana Pathian a khawih khan a chak a ni. Tah chuan maw a unaupa laka tat a him leh chhanhim theitu chu Pathian chiah kha a ni tih hria a, Malmisawma lo chu ka thlah dawn lo che a ni. Chutiang chuan maw Lalpa kan ram leh kan chhungkua keimah hi min chhanhim ma chu ka thlah dawn lo che a ni tih Lalpa kan vawn hian Lalpan mal min sawm dawn a ni. Haw u Lalpa i vuan tlat tiang awk tiin ka insawm a ni. A va tha em? Ka sawi mah nise ngaihnawm ka ti. A chhan chu Lalpa min pek a ni tlat a. Zaina'n Lalpa i kan vawn a ngai ni chu mawle. Damlo chung pawn Lalpa lo vuan rawh. Maw? Covid 19 natna corona kan lo vei ni pawn Lalpa i vuan ang. Zeng kan ni ni pawn Lalpa i vuan ang. Cancer kan ni ni pawn Lalpa i vuan tia. Eng natna pawh nei la Lalpa i vuan tia. Aw misual ber tual thah mangpui Lalpa i vawn tlat chu Lalpan i thil tih sual chu ngaidam ang che. A chhan chu a chin em em chu maw? Uire nu kha. Mosia dah chuan lunga den lum tur a ni tru kan hria kan hre vek. Mahse sual nei lo chuan deng hmasa rawh tih khan tuman an deng lo. An chhuak vek hmeichhia thiam loh an chantir na che nge? Aw, kei pawn thiam loh ka chantir lo che kal a ti sual leh tawh suh va ropui e. Chutah chuan loh kal a tih leh chiah kha kan tih sual tawh lo chuan Lalpa min ngaidam duh a ni tih a lang chiang a ni. A va ropui e, Lalpa chu fam rawh se. Chu thil sual ngaidam theitu, kan sual tleng fai theitu, Kraws a nuna lan tih a va ropui e. He Corona virus pawh Lalpan hleh thei a, Lalpan a ti bo thei. Chuvang chu i tlawm lo ang, kan thinlung i eng thiang Lalpa lamah thinlung i hawn tiang aw. Ro thil dang a ngai tawh lo. Hei ka chanchin kan sawi lawk nga, kan tet tet ang hian unau hi pali kan nia. Chutah chuan lawm fahrah kan nia. Chutah fahrah kan nih chu nu leh pa te kan nei lo a, an in then ta a. Tah chuan tam tak kan thianpa chuan a tia, kha kan thianpa pakhat kha maw nu kha a nei ve lo tho ta a. Tah chuan kei chu khawvel hlim leh lawmna ka hmu tak tak lo a, ruihtheih thil ka ti mai dawn a tia. E ni lo ve, kan fahrah tawh nak lai ruihtheih thil kan tih chuan mi zawng zawng hmuhsit kan ni ang asin. Eng tur kan ni a, kan thinlung kan ti pau khauh tlat anga Lalpa kan beisei ang. Mahse thei ta lo, pawi khawp mai. Zu kha en a, tikhan lawmna leh hlimna kha zawnga hmu lo ni chu. Khawvela hlim leh lawmna kan zawn hian maw kan hmu ngai lo. Lalpa lawmna leh hlimna kan zawn chiah kan hmu thin. Tah chuan ka thianpa chu maw fahrah bawk si, a thinlung ngui bawk si, khawvel a tlan bawk si, khawvel ra thei bawk, hrehmun a ra thei bawk turin sual kawng chu lo zawh ta, a hring nun chu a lo hmang tawp ta a ni. A pawi ka ti khawp mai. Khawvela kan ra thei nih pawn vanramah tal khian lawm tum tur a ni ka ti thin. Hei ka thianpa pakhat hi che thei lo ve tho i awm a, ka kum rualpui ni a. Chu chuan tia, Thianpa, vanramah chuan ken kan kal veng tiraw? a ti a. Nia, thianpa, leiah chuan ken kan kal thei lo. Mahse vanramah Lalpa min ken kan kal a, kan thinlung ti eng ang? Leiah chuan chanvo kan nei lo, vanah kan nei. Vanah khian maw, ke kal hi ka tum lutuk a ni. He leiah chuan ken ka kal ve thei lo a, mahse ke kal hi ka tum khawp mai vanah khian. Chuvang chuan Zainain keini pawh ni tum leh tiang kan thinlung mutthlu tawh chu ti thoin, Haw u, tho ang u, Lalpa tan lo Zoram i eng thar leng u tiin ka insawm a ni. Chung ka ti mimal tin ka sawm nawn leh tak zet chu tho leh eng rawh a tih kha. Bible in tih kha tho in i eng ang u, Lalpa hi a ropui si a, chuvang chuan. Tho u, i harh ang u. Kan sual te simi thupha chuan Lalpa i pan ila, Kraws daihlim ah chuan kan thil tih theihna Kraws ah chuan i inlan ang u, tho in i eng ang u, Lalpa i hnaih zel ang u tiin Zaina hian YouTube lam lo thlir tu te hlai ka thian tlem te lo kal te hnenah hian Lalpa ropuina turin thu kan chah chu ni. Kan hnenah kan Bible chang chhiat ah kan sawi tak te Lalpan thu lang zelin mal min sawmsak rawh se. Kan tawngtai lawk ang e. Ka pa, min hmangaih em em van lawmthu ka hrilh che a, i thu tawi te ka tih rik tak tawi te kha mal min sawm sak la, i tip lo thlirtu te tan malsawmna ni se. Kan ramah in Lalpa ropui ber lai zalena Lalpa lo thleng rawh se. Khawngaih takin Lalpa kan ram in hmuhim zel la, khawngaih takin Lalpa kan ram in Lalpa min khawngaih la. Lalpa hrilhawm lakah Lalpa min ve tuna kan hri neih sa te pawh hi min enkawl dam sak la tiin i hnenah khawina ka rawn dil tak zet e. Zoram aiawin Lalpa thupha ka rawn chawi Lalpa kan at leh kan bawhchhiat zawng zawng min ngaidam ang che. Kan Lalpa Jesuh Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.